ole video masalama kan puan tong khan Russia le Ukraine indo mek na thilin thlak dang lama chho ta meka chung te le a kai hnoi buaina te kan puang le don ani voin hi indo ni zani pani na ni ta a video masalama kan puan tong khan Ukraine khopui berdot tu Kharkiv mun then khata tangin Russia supayan in son chuaka Russia lam chuan Kharkiv a hian an ti turan ti zo to a hei wang hian anin son chuaka an operation nei chan berdon bas lama in sorbing an tum ni khan Russia Defense Ministry chuan an puang ani kha ma se Ukraine lam chuan Russia sipai te chu chuak angle tlan chhia angin an pu thunga Ukraine sipai te chuan har tharna changin chaktakin man son tran mek ni in khothlang mi de te chuan an puang choi mai Kharkiv atanga Russia anin nu do tak nu khan Ukraine sipai an phur thar le a in rin tok na thar na in Zelensky phei chuan Russia chu an ne thei ngei don ni in nanga ya Russia chu kan rama tangin kan chuak vek don ani an tlom thoi don ti in na puang ta rup mai Ukraine marlam counter offensive chak tak le hlotlin na mak tak hian Ukraine sipai te a in rin tok na sa takasiama February thla Russia in Ukraine a bei tum khan mitlem te chawin Ukraine a chakan ring ma se tuna Russia nung tol le tak nu hian Ukraine chet na hian ngai vena hlo thar hle ni in khothlang media te chuan an puanga Russia sipai te chu ne thei an ni thu le an chakna ti chet thei ani zia lang chho tran me ka ni anti Russia le Ukraine sipai te ruwa man le din mun dik tak khriata harsa Russia hian Ukraine ram hun nga thena mun khatvel ala thunun ni in an nga ya Ukraine in tun thla chunga alak le nia soi square kilometer sang thum hi Ukraine ram Russia lak to atanga chu tin ala zim hle CIA director lui le US Defense Secretary lo ni to Leon Panetta chuan thotran ni khan Bloomberg television a Balance of Power with David Westin na interview anaina apoimo berle a hlawm nia langta chu Russia hian chaklo don nia in hriat chuan thil hlawm takati thei tactical nuclear strike po athlen thei thu asoya Panetta chuan a hlawm ani a chan chu Putin hian boxing ringa lu to chuan chanlet na pe ka ngai ti hi a thupui ani ati Lawrence Friedman military historian le King's College London a war studies a emeritus professor chuan kartop lama a blog post a chuan he be pui thlak na hian in dona kal meka rindan le thleng tur anga ngai tam tak a thlen tir lova thilin thlak dang lam lian taka thleng rengani chaklo tum lo Putin chuan engpo ti duang ati Mase Friedman chuan Ukraine chakna chu arin tlak ni na soithunga Klasikla Ukraine lam che thei don lo ti ngai dan po tuna Ukraine chet na hian ati top ta ni na ngai Russia ram pot la chethut thei ni ati heti la hian Ukraine lam soi dan chuan Kharkiv atanga Russia sipai in thiar chuak chuan ral thuam tam tak an plan chet san ni in han soya nimin lam le voin lama po khan Russia sipai in han plan chet san ni an soi ral thuam te chu an ron phau langani Russia sipai chet na ni an soi nu mamam lo le na sataka an chet na ni angai thei tur thalak te po an phaulang na sa hle Russia in sipai le ral thuam da na mun poimo tak tak iziu muna chua san chu mi tam tak chuan hei hian Russia sipai chakna an theina atar lang ni in an nga ya Washington Think Tank Institute for the Study of War chuan boina chungchang ani tin report an siama Ukrainian iziu man lak let le na hian Russia in Donetsk Oblast a athil tuma soite hlen chua theina tura ti topani anti Ukraine lotlin na hian indona a anghong dan tamjok chu Russia in a chan le dana in ngata ama sabera chuan Ukraine khopui ki flak tumna an hlo chama tuna hian Donbas bial zongjong la vektura fallback goal mangin an chele me kani ti in Ukraine lam chuan an soya tun thleng hian Putin chuan indona chu mumal taka puana dulawa Ukraine tang rual ramte beyemo nuclear manga Donbas chan chuana kalpui te chu a hre hle ani anti tholeni khan Russia hian rang taka strike back theina tur reserve in paisa anei thu hria tur omlo ni in khothlang media te chuan an soya heti lai hian pathian ni le tholeni hian Kharkiv Dnipro le Ukraine khopui dangte civil power infrastructure te chu long range missile mangin Russia chuan an kapchia power siamna chenwal hei hian ngong lian taka nei chho ngei dona
hei wang hian Ukraine civil mi te tan thlasik rei le vot taka om thei dawn ani Russian television commentator te chuan power station bei chu lom om an ti thu le aya tam zawk ti chiat an phut bok ni in khotlang news ten an puang Kremlin thu puang tu Dmitry Peskov chuan Ukraine a special military operation chu athil tum masa athlen ma chuan an la chun zom zel don tia soi khotlang lam thing teng te chuan Kharkiv counter offensive a Ukraine chakdan chuan Kiev tan thil lom om taka ron thlena tuna chuan Ukraine hian manpower lama advantage chiang tak an nei to ti atar lang ni in an soi heti lai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan tunthla atang khan an sipai te chuan Russia hnen atangin an ram square kilometer sang ruk square mile zong chuan square mile sang ni zathum som ni an la let le to ni in a soi hei hi thlasari don zet in dona Moscow chaklo na sat berna an chet ber trumani September hatira tangkhan kan sipai te hian kho chakle kho thlang lama Ukraine ram square kilometer sang rugzet an la let to a an chhuwa zalen to a kan lenor zelani ti in Zelensky chuan a soibok Ukraine sipai te chuan thotan ni nimin khan mason na tamzo kan naya mun then khata mar chakram ri thlengin an nora Moscow in man mo taka sipai te hnung tol tura ti awangin lightning advance akal puya wangin Russia sipai tam tak an man ni in Zelensky chuan a soi Kharkiv bial mar chak bial governor Ole Sinihubov chuan ral matong mun then khata chuan kan defender te chuan Russian Federation nena kan in rina state ram ri an thlengani ati Ukraine sipai intelligence thu puang tu chuan Russia sipai te chu an din munna peiseina an nei lo zia an in hriat thiama wangin mipui tam tak ma an in pe ani ati Ukraine presidential advisor pakhat chuan indona mitang miman prison of war antam ema wangin omna tur munina dailo hialani ati Ukraine presidential advisor Oleksiy Arestovich chuan Russia sipaite anman prison of war mitang zat hi atar lang lova mase prison of war POW te hi Moscow in Ukraine sipaite amman tenen anin thleng don tia soya Military intelligence thupuang tu Andriy Usov chuan sipai man zinga hian Russian officer tam tak an tel tia soibok US Secretary of State Antony Blinken chuan thole ni khan counter offensive a hian nimma saberalani lain Ukraine sipai te chuan mason na sa takan nei tia soi until ti chu methodically plan tak takani Ukraine hian he counter offensive atana an mamo man ro an nei theinan United States le ramdang tam taka tangin chanpuina na sa takan dong ani ti in Blinken chuan a soi khopui an la kir le ta ka hian Ukraine flag apole enga trial an tar ngal zela Ukraine sipai te chuan darkar somni pali chungin settlement somni chuang an chhuwa zalen to ani an la let to ani ti in Blinken chuan a soibel bokani tun haya Kiev sipai te hian Greater London khopui let ni aya lian ram an la to ani ti in British Defence Ministry chuan an ron tar lang ve bok Russia sipai te hian strategy an thlak angai thlatam tak indona hmuna mu thein thil in thlak dang lam tlem te a oma chumi hnuwa tun truma Ukraine mason na le tuna an chakna hian Ukraine sipai te ril ru ati sanga inrin tok na pe Russia President Vladimir Putin chu indona chungchanga ami puiten an soisel na sal he bokani ti in Al Jazeera chuan puang Putin advisor hluile Institute of Political Studies Director Nibok Sergei Markov chuan Russia sipai te chuan ral rel le beidan strategy an thlak angayani ati hlo cham na chiang takani a Russia hian strategy a thlak angayani heta analyst tam tak chuan Russia hian Ukraine a sipai operation ati punangai ni in an soya Russia sipai te chet dan chu a za umma ma ani an hiam lutuk ma ma ani an chena sa tok lo anti Tholeni khan Moscow chuan Kharkiv biala Ukraine in an lak le tak mun te chu borok ral thuam rocket le artillery mangin an beya hei hi Kiev chuan Russian electric infrastructure be ni in a soya hei wang hian Ukraine mun tam tak chuan power an tla cham me kani Ukraine sipai ten man son mek ni alan lai le Russia sipai an che chemek ni a media lama adar mek lain Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine a Moscow in sipai malakna kalpui dan chungchanga darkar tin update adong ni in Press Secretary Dmitry Peskov chuan a soya
Russia sipai ten mun then khata tengin regroup tura anin nu do chungchang zona chang bokani Putin hian ati tur angin defense minister Sergei Shoigu le Russia sipai ho tu te chuni tin engtiklai point in do na chungchang an ngai chang rengani ti in Peskov chuan a soibel bok karma sa khan Ukraine sipai ten lotling taga be puyan thlak nuwa Russia journalist chuan Peskov chu Putin awareness le communication schedule chungchang a zona an zot Kiev sipai te hian Ukraine mar chaklama Russia sipai te chu Kharkiv biala an ramlua muninga moza ta tangin an nor chuaka Russia Ministry of Defense chuan he thil thleng chungchang a hian thutlem te chawa soya nungtol satlia mayan ni thu a soya hei hi an sipai te regroup turin na thulani Donetsk lama regroup an ni ati heti lai hian Russia Western Military District Army Aviation a MI attack helicopter te chuan Kiev sarkar formation ten Izium lam hoya counter offensive an nei ti buainan special operation an nei chung hian need in combat sorties voinga chuang an nei thin ni in Russian Defense Ministry chuan an puang Major Denis Bulak le Senior Lieutenant Sergei Yarslankin ate chu Western Military District Army Aviation a Mi-35 attack helicopter pu te zinga mi an ni Kiev in counter-offensive an iti buainan Russian Motorized Infantry Unit tetan air support na anthokani. Russia Defense Ministry chuan Kharkiv region. Izium district settlement pakhat bula. Mi-35 crew 10 combat mission dang an nei lai footage anti chok bok. Thilom dan ngun taka an zirjian nuwa. Heng attack helicopter te hian mun sang taka tragin target riat chua to te chuan pana. Missile an kap chua ka. Hebe puitla ka wang hian Ukraine armor vehicle kolom Ukraine sipairal thuam dana mun chu a chena sa ni in Russian Ministry chuan atar langani Hebe puitlak na wang hian Ukraine armor vehicle kolom te Ukraine sipairal thuam dana mun te chu a chena sa ni in Russian Defense Ministry chuan apuang khati zong kha tuna ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule